Synod inkhawmpui vawi ngahna hmangtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Korin thawnkhat bung 15 chang 55 atanga 58 thu hi. Aw thihna i hnehna chu khawiah nge awm tak? Aw thihna i tur chu khawiah nge awm tak? Thihna tur chu sual a ni a, sual thil tih theihna chu dan thu chu a ni. Nimahsela kan Lalpa Isua Krista zara hnehna min petu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Chuvangin ka unau duh tak te u, nghet takin tih chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawk fovin awm rawh u. In thawhrinna chu Lalpa ah chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Amen. Zaninah hian a hmasa berin lawmthu han sawi duhna ka nei a, Tripura Synod hmingin leh Tripura Synod aiawh pawhin kan Parent Synod, Mizoram Synod chungah lawmthu han sawi tul ka ti a. Manipur Synod leh Karbi Anglong Synod atang ten lo kal an awm na anga min lo hrethiam sela a lawmthu a bik taka An chungah pawh kan lawm tho va, Mizoram Synod chunga lawmthu sawi tul bikna hi kan han nei thin a. Synod, Mizoram Synod in fa min hring a, Tripura Synod min siam a. Tripura Synod siam atang hian Mizoram Synod hian min thlahthlam ngai reng reng lo va. Nikumah hun harsa ber pandemic karah pawh khan a sum leh pai min rawn pek thin te kha huphur ang reng takin April thlaah khan kan Synod hotute chuan A khang te kha kan han sawi ri ngam dawn em an ti a, e han sawi phawt ila a remchang lo ve an tih chuan a kan nakin kan nghak mai anga kan ti a, kan han sawi a, a rang thei ang berin an sum harsat ber karah pawh e Tripura Synod tanpuina min rawn pe nghal vat a, chutiangin kuminah pawh rang takin a sum leh pai lama min tanpuina te min rawn pe leh a, a ropui kan ti a, min ngaihsakna hlu kan ti a lawmthu kan sawi a ni. Chumai ni lovin hei Synod building kan saka te pawh a kut ke berah kan neih an ni lo thei lo va, tichuan a hawnna te pawh min rawn neih sakin chungah te pawh chuan kut ruak a lo kal lovin sum leh pai te nen kan Synod building te pawh min rawn hawn sak a, ropui kan ti em em a, kan lawm a, lawmthu kan sawi a ni. Chung mai bakah chuan mamawh chi hrang hrang kan nei a, kan sawi zur zut thin a, chung zawng zawngah te pawh chuan fate ngaihsak takin min ngaihsak a, Kawng dang min kawhhmuh tur an hriat pawhin advice tha tak tak te min pein min kawhhmuh a, an theih chen chen min tihsak thin a kan lawm em em a ni. Pastor quarter te pawh hi keimahni insak chawp ve zel tawh awm tak kan nih laiin hei kan missionary luah lai Karbuk pastor quarter te pawh hi a tha tawh lo em em a tiin kan sawi a, hei sak turin min rawn rem tihsak dawn ni ten kan han hria a, chungte pawh chu lawmawm kan ti khawp mai a, lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tripura Synod puipa te mai ni lovin member zawng zawng hi Mizoram Synod min hringtu Kohhran chungah hian thinlung takin kan lawm tlangin ka hria a, lawmthu kan han sawi lang a ni. In zaninah hian he hun remchangah hian mi mal anga lawmthu sawi ka duh a, inhriat angin hei natna in kumin kum bul lamah khan min tlak buak a, mangang takin March thla tawpah April thla bulah khan Vellore-ah kan tlan thla a. Tripura Synod pumpui hi kan lu ngai em em niin ka hria ka dam lo avang khan ni hran pangat Synod in buatsaih in kan Field Secretary Rev Sairengpuia Sailo pualin hemi ni hemi zan dar chuti zatah chuan tawngtai tur a ni e kan han tih te kha a ropui ka ti a. Khatiang taka Synod pumpuiina mimal puala tawngtaina an ruahman kha a dawngtu midang hi A Synod pum huapa hetianga tawngtaina dawngtu hian awm ve tak ang maw tih hi ka ngaihtuah a ni. Khatiang taka min tawngtai sakna kha mai a ni lo va, Tripura Synod hming te pawhin tanpuina min pe a. Kohhran member tam takin chutiang chuan a lungngaia rumin min phone a, tanpuina te min pe a. Vellore atanga kan lo hawn leh pawhin bial kan han fanah te min duhsak takin Engkim mai kan bial fang te chu damlo kanna hi kan phur haw lawih lawih mai a, in duhsakna zawng zawng hi ropui ka ti a. Tripura Synod in min hmangaihna hi ka dam chhungin ka theihnghilh tawh lo vang. Thahnem ngai taka Min tawngtai sak lai khan min tawngtai sak vak vak avang khan ka mang ang a. A then chu ring thar te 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 kan ni a. Doctor in i dam lova i kal a cancer a, i chuap ah kai tawh a, i thluak ah kai tawh a min ti a. Ka cher hle a, ka che tha hlei thei lova ka aw te tham a. Ka thi mai dawnin ka hria a, doctor te pawh khan ka thi mai an ring niin ka hria a, nangni in la tawngtai vak vak mai si a. Ka thih chuan Pathian hnenah nasa takin kan tawngtai ang a ti a, Pathianin min chhan loh tawngtai vak vak pawh hi awmzia awm lo a nih hi tiin mi rinna hi a nghing palh ang, Kohhran mite rinna hi a nghing palh ang tih hi ka hlau em em mai a. Group lamah te phei chuan ka rawn post a. Thi leh dam hi chu Pathian thu a ni e. Eng pawh tawk ila Pathian thu ni e tih te ka rawn sawi a. Min tawngtai sakna zawng zawng kha ropui ka ti. Tin e dawt leh ah ka la sawi leh duh pakhat a awm a, hei Tripura Synod kan hmang a, dam tha lo takin ka lo kal a, tiang te ka hawl a, ka hmuh te pawh hrehawmin ka ring a, engatinge maw rawn kal hram hram aw min tih te pawhin awm ka ring a. Kei pawh ka rilru a in a nuam chiah lo va, in a awm mai mai zawk se lo min li tih pawhin awm ka ring a. Zarina thupui ka sawi tur te pawh hi kei aia sawi awm tak tak te, hei a Synod pawn lam atang te pawhin hun han pek awm tak tak te pawh an awm a, ka la ding lui hram a. Ka rawn tel hram na chhan hi sawi chian ka duh a, Zarina ka din hram na chhan te pawh hi sawi chian ka duh a. October ni li ah khan In entir turin Vellore ah ka kal nawn leh a, November second week ah hian Synod khawmpui a awm dawn tih ka hria a. Ka rilru ah chuan ka cancer a ni a, enkawl hleih theih ka ni tawh lo chungin hetia han khawih pawh hian ka kal cancer hi a bawk a tia khawih hian a khawih theih reng mai a, a hrehawm ka ti ve a, ka cancer hi chu dam dawn lo mahse hetia khawih theih a awm reng hi nuam lo em mai, Lalpa min lak chhuah sak la, amaherawhchu min zai pawhin Tripura Synod hmang hmanin min hruai let leh rawh tih hi ka tawngtaina a ni a. Tichuan, kan in entir a, hun a duh hrep mai a, October thla chawhnu lamah khan a kan zai ang che, i kal hi kan phawrh ang tih hi an sawi chauh a. Ni hi ka chhut ka chhut mai a, min zai a hma ber a, min zai pawn thla tawp a maw min zai sel a, kar khat chhung hian ka dam hman ang em tih te hi ka ngaihtuah a. Thenkhat chu zai hun tur kha January thla ah te an pe a, December thla ah te an pe daih a, chutih lai chuan vanneih thlak deuh maiin kei chu 26 ah kan zai ang che an ti ta hlauh mai a. Chuti nih chuan ni 26 atang khan ni kha ka chhiar kauh kauh mai a, tichuan December ah tun November ni riat ah hi chuan ka dam hman tur a ni tih hi ka ngaihtuahna a awm a. Min zai rual khan helai hian harsatna an hmu a, ah ka ka thin bul velah hian eng nge ni bawk eh an hmu a chu chu zai nghal te pawh tha an ti khawp mai a, marawh chu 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 an zai tel ta lo va. Tichuan min zaitu doctor te chuan ka inzai zuah chuan heti hian min hrilh a, I cancer hi lo nasa tawh khawp mai a, tichuan i kal kan paih rual pawh hian a chhunga eng nge ni lymph nodes kan tih cancer darh ho pawh kha paih kan tum a, thenkhat chu kan paih thei a an ti. Amaherawh chu hemi i thisen zam pui bawh hianin khami lymph nodes kha a awm teuh mai a, kan khawih chuan i thisen zam te hi kan khawih che palh ang tih kan hlau bawk si a, chung chu kan khawih thei lo a ni an ti a. Cancer last stage i ni tawh a, chuvang chuan Thil tam tak kan ti thei lo a ni an ti a. Chung zawng zawng min hrilh chuan ka chau thut lo va. Chung zawng zawng min hrilh ve leh a ka rilru a lo lian chu Tripura Synod hi ka hmang tur a ni tih hi a ni. Pathian in a rawngbawlna min pek hi ka hlen tur a ni tih hi a ni. Ka thiam emaw thiam lo emaw he chanvo hi ka hlen tur a ni. Min zaitu ka tangin ka tho a, kal ka tum a, ka kal hma chuan ka dam hma ang tih kha ka ngaihtuah dan a ni ringawt mai a. Pathianin nasa takin min tanpui a, ka zai ka inzai atanga ni ngana ah chuan a chapel ah te pawh ka inkhawm thei leh nghal ta mai a. Tichuan rang takin tih tur te a a fel duak duak mai a tichuan helai hmunah khawmpui hmang turin kan lo hawng leh thei ta a. Chuvang chuan ka rilrua ka duh chu Doctor ten min en dana ka taksa lamah hian hun tam ka nei lo a ni. Ka chhungte zawng zawng chuan indim rawh, indim rawh min ti a. Ka indim chau der mai ang tih hi ka hlau a ni. Ka theih chen hi he khawngaih rawngbawlna hlu tak mai hi ka thawh theih chuan ka hlen theih chuan chu tluk a awm lo ve. Pathianin min khawngaih a, vawinia hian ka duhna min tihhlawhtin sak a. Tripura Synod ka rawn hmang ta. Hallelujah! Vawiin hian a ropui ka ti a, he chanvo ropui tak mai hmang thei tura Pathianin hun tha min pe hi ropui ka ti em em a ni. Tin, a ka thuma pawh rei deuh a nih hi. Thil pakhat pawimawh tih tak sawi duh ka nei a. Synod Mission Board aiawha helaiah hian a hming a hotu chanchang a awm ka ni a. Tripura Synod Synod Mission Board aiawhin Tripura Synod hotute chungah te, Pastor te chungah te leh Tripura Synod mi leh sa zawng zawng chungah hian lawmthu sawi tulin ka hria a. Hei unau angin kan thawk ho va, Missionary Pastor eng emaw zat kan lo kal a, Missionary eng emaw zat kan lo kal a, Sponsor Missionary pawh thahnem tak kan awm a, keimahni kan inhria a, Mizote chu thawhpui, hnam dang thawhpui te kan thiam lo em em a. Pathian ina malsawmna min pek avang hian mahni inrin tawk deuh maina te hi kan nei a, thawhpui nuam tak kan ni lo tih hi ka hria a. Chuti chung chuan Tripura Synod puipa te, Pastor te leh Tripura Synod mi leh sa ten min dawngsawng thiam em em a, hmangaih takin min mamawh der thiam takin min dawngsawng hi ropui ka ti a, lawmawm ka ti a. Beiseina sang tak nen min en a, in beisei ang kawng tam takah missionary ten kan phak lo a ni. Thenkhat chuan in rilru kan ti na tih ka hria a, puitling tur a naupang zawk anga kan awm chang te pawh awm a ni. Tripura Synod hotute, Pastor te, Tripura Synod mi leh sa zawng zawng te chungah lawm thusawi chungin inhriat thiamna leh inthawhpui zelna kan sawm a ni. Zarinah hian kan thupui tur chu An tarlan ang khian nghet takin ding ro tih a ni a. He thupui Synod inkhawmpui thupui atana thlang hi a lawh thlan a nih hi lawmawm ka ti khawp mai a. Synod thar kan ni a, Synod puitling kan ni atang phei chuan Synod hi a vawi thumna chauh a ni. Chutiang Synod ding tir tan chuan din ngheh hi a pawimawh em em mai a. Synod puipa te nghet taka an din ringawt hi a tawk lo va, Synod Executive Committee tha tak nei ringawt hi a tawk lo va, Synod pumpui member zawng zawng nghet taka kan din hi a pawimawh em em a ni. India ram kan hria a, hman atangin mission hrang hrang an lo lut thin a, North India te, South India te, Central India te pawh building ropui tak tak leh biakin lian tak tak an sak te pawh kan hmu a. North East ah te pawh hmalakna lian tak tak te pawh a awm a. Chutiang hmun tam taka biakinn lian tak tak te chu enkawltu nei lovin an awm a. Mizoram Presbyterian Kohhran pawhina kan pui a, kan enkawlpui hmun thenkhat te pawh a awm a. Chumi awmzia chu missionary chak tak ten min rawn enkawl ringawt kha tawk lo va, a neitu, a ram neitu te nghet taka an din a pawimawh zia ta langin ka hria a. Chuvang chuan Vawinia hian kan missionary ten rawn chak hle hi a lawmawm a ni a, mahse chu chuan kan duh tawk tur a ni lo vang. Kohhran mite kan chak khi a pawimawh a ni. Nghet taka din hi enge ni awmzia? In leh lo nghet neih a ni ringawt lo va, member zinga lehkha thiam tam tak awm hi ni ringawt lo va, a ram zau tak Synod hming a nei ringawt pawh a ni lo va, member zinga eizawnna nghet leh a engena mahni intodelh tam tak an awm ringawt pawh hi Nghehna a ni chuang lo va. Sakhaw hluiah ka kir hleinem, Hindu-ah ka kir hleinem tih zawng zawng hi nghehna a ni bik chuang lo va. Lalpa tana thahnem ngai tak thinlung kan neih hi a pawimawh lai a chu a ni. Chu thinlung Lalpa tana thahnem ngai chu vawinia hian kan nei em tih hi ka inzawt duh a. Hmanah chuan Kristian kan nih lim chuan thahnem ngai takin kan prachar thin a, ringlote kan vei em em a, ringlote hnenah te chanchin tha kan hrilh thin a. Mahse vawinia chuan kan tih turah kan dah tawh lo va, Pastor te, Missionary te, a Synod worker te kutah kan dah ta a. Chutianga kan awm tawh a nih chuan kan ding nghet tawh lo a ni tih hria ang u. Pathian tana hnathawh duhna thinlung kan pu tawh lo a nih chuan kan ding nghet tawh lo, kan awn kan awn tawh a ni tih hria ang u. Sakhaw dang biakna te hian kan lo tel ve reng em? Puja nikhua te hian kan Kristianna kan dah tha em? Ringlo te nena kan chhuah nikhua te hian a inneih nikhua te chaw kan han ei dawn te hian tawngtai lova chaw ei mai te kan ching em? Kan dam lo nikhua te hian mi an inthawi a inthawi ve mai te kan chak em? Chutiang a nih chuan kan nghet tawh lo, kan awn kan awn tawh tihna a nia. Kristian ni si inkhawm khat tak kan awm em? Inkhawm pui ngai pawimawh tawh lo kan ni em? Tawngtai khat tak kan ni em? Kan ding nghet tawh lo a ni. Pathian hnena thil pek pe thei lo kan ni em? Kan ding nghet tawh lo a ni tih hria ang. Nghet taka ding turin Pathianin min duh a. Keimahni thu chuan kan ding nghet thei lo. Harsatna kan tawk a kan nghing a, kan rethei a kan nghing a, kan dam lo va kan nghing a, malsawmna kan dawt te pawh hian kan nghing a kan vak bo thin. Mahse unaute u nghing ve ngai lo Lal Isua awm alawm a le. Tripura Synod hian chu Lal Isua chu kan nghen a ngai a ni. Chu Lal Isua kan hnaih tlat chuan chu Lal Isua rawngbawl duna thinlung kan neih chuan kan ding nghet a ni. Ding nghet tur hian lehkha thiam a ngai lo. Ding nghet tur hian pawisa ngah a ngai lo. Rethei te tan pawh din ngheh theih. Lal Isua bulah i kal ang u. Lal Isua duhna thinlung thar i insiam ang u. Pathian tan eng emaw ti ve turin i inbuatsaih ang u. Chutiang thinlung Pathian tana eng emaw ti duhna thinlung kan neih chuan kan ding nghet tihna a ni. Nghet taka din hi a pawimawh lutuk. Ka sawi tak ang khan Tripura Synod chu Synod thar kan ni a, hmalam kan pan loh chuan kan hnung tawlh dawn. Synod kan indan dawn khan kan hre em em a, indang rawn tih pawh khan kan duh mang lo va, mi thlazar hnuaia awm kha nuam kan ti a, Mizoram Synod thlazar hnuaia awm kha nuam kan ti a, keimahni thua kan awm chuan kan chau ang a, kan ral mai ang tih kan hlau a ni. Khati laia kan innghahna kha chu Mizoram Synod a ni. Tunah chuan kan indang ta a, innghahna kan nei ta lo. Synod a innghat tur pawh kan ni ta lo. Innghahna tur dik Lal Isua kan innghah lo chuan kan ral dawn. Chuvang chuan Lalpa kan innghah tlat hi van pawimawh teh lul e. Pathiana kan innghah kan tluk luh tlat chuan Synod entawn tlak tak kan lo ni mai dawn alawm. Synod dang puihna emaw kan innghah mai mai chuan kan chak tawk zo lo vang. Pathian tana tuar ngam kan nih te pawh pawimawh ang. Nghet taka kan din hi a pawimawh em em na dang han sawi leh ka duh a. I din ngheh loh chuan Lal Isua hi a mualpho tlat Tripura hian. Kristian te chu Kan va awmna pawh dawrkai ten pawisa min lo bat tir mai nia, mak deuh a ni. Nangni pawhin nih vek ka ring in khuaah chuan Kristian te chu min min ring a ni. Mahse, kan din ngheh lo a kan hnung tawlh chuan nangmah cho i mualpho lo, Lal Isua hi kan ti mualpho a ni. A pawi lutuk Lal Isua hmel hi kan ti chhia a ni. Kan hnung tawlh chuan Lal Isua hmaiah hian thil kan chhak tihna a nih chu. Lal Isua hi kan kheng bet nawn leh tihna a ni dawn a ni. I hnung tawlh hi nangmah chauh chuan tuar dawn la zia awm. Amaherawh chu nangmah chauh a ni lo va, Kohhran hovin a tuar a, Lal Isua hmel a chhiat phah a nih chu. Chuvangin kan hnung tawlh tur a ni lo. Tripura Synod hi hmalam kan pan tur a ni. Nghet taka ding turin A pawimawh em em chu inpekna a ni. Pastor te inpekna ringawt a ni lo. Synod worker te inpekna ringawt a ni lo. Kan zavai hian Pathian tana inpekna, commitment, kan tih hi kan nei a ngai a ni. Inthlahdah taka Pathian kan rin chuan kan kohhran hi a ding nghet ngai lo vang. Ropui ka ti em em chu nikumah khan Tripura Pastor ho an meeting a, Pro Pastor te nen discussion an nei a, bial fanna Mizoram Synod hnuaia kan awm chuan Bial Fund TADA te kan nei thin a, tunah chuan Synod kan lo indang ta a, kan Bial Fund a TADA kan lak thin, kan Synod pawisa kan lak thin hi kan la lovang an ti ta a nih chu. Hetiang Pastor Tripura Synod in kan nei hi kan va van nei em? Keimah mimal nun pawh hi min cho em? Hei kei pawh Field Secretary ka nia, a ka zin vei vah pawh hian a eng emaw DA te pawh hi bil dawn ila ka bil ve thei a ni. Mahse ka rawngbawlpui Tripura Synod te inpek na i ropui lutuk. Hei hian min bil tir lo. A ropui ka ti. Hetianga pastor te kan kal zel chuan kan kohhran hmathlir hi a engin ka hria. Enge ka hmu ang kan tih ringawt chuan Synod hi a khawngaihthlak dawn lutuk. Kan Synod hi kan duat a ngai. Kan Synod hian hmangaihtu a mamawh. Kan Synod hi kan hmangaih a ngai. Mihring ang deuh te hian ka ngaihtuah a, kan tanpui a ngai a, hmangaihtu a mamawh a ni tih te hian ka hria. Hmangaih takin, duat takin kan Synod hi kan chawm tur a ni. Synod in enge min pek dawn ti reng mai rilru kan pu tur a ni lo. Kan Synod tan hian enge ka tih dawn kan ti tur a ni. Eiraltu ni lovin kan Synod ti hausatu i ni ang u. Kan Synod in chu chu helamah rawn ti ve rawh se tih ringawt mai te, kan Synod in chumi chu rawn tanpui rawh se tih ringawt mai te, kan ngaihtuah dan tur a ni lovin ka hria. Kan Synod hian eng nge mamawh ang? Kan Synod hian nasa zawka rawng a bawl theihna turin engtin nge kan ti ang? Kan Local Church, kan tual chhung kohhran hian eng nge tih theih ve kan nei tih te kan ngaihtuah ang. Chutiang rilru pu chuan kan thawk tur a ni. Synod hnuaia thawk te pawh bik takin zaninah hian challenge kan siam duh a. Hei Synod worker engemaw zat pawh kan nei a. Kan khawhnaih deuhah min sawn ve tawh ro tih ringawt mai te kan rilru awm a nih chuan a dik lo vang. Mission and Evangelism Committee and Transfer and Posting a ngaihtuah lai ten an rilru hah lutuk a, kei chu a harsa laiah min dah ro ti thei te kan awm em? Pathian hmingin hmun hrehawm lamah min thawn ro ti thei te kan awm em? Pathian hmangaihna avanga chutiang taka rawngbâwl thei tur chu kan awm em? Chutin a lova midang kan thlir a, ani pawh hi hmun nuam laiah hlir a awm kan ti a. Kan inthik a, kan inseh, kan inseh chuan engtin nge kan din ngheh thei ang? Zirtirte kha i ngaihtuah teh ang u. A tir lamah chuan an ni pawh kha khatiang tho khan an ngaihtuah alawm. Kan prachar a, kan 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 thil tawn ang chiah hi in tawng ve a. Evangelist ho pawh khan an prochar a, Christian ah hian rawn awm ve ro kan ti a. Christian a ka awm chuan enge ka hmuh ang an ti a. Ta maw lap tawng nai an ti a. Maw Christian a ka awm chuan enge hlawkna ka hmuh ang. Petera pawh kha engtin nge a tih kha? Lalpa engkim kalsanin kan zui ta che a, enge kan hmuh ang le? a ti. Lalpa, tunah em ni Israel te hnenah ram i pek leh dawn te an ti a. An chan tur lam khan ngaihtuah nasa mai a ni. An chan that tur hun khan nghakhlel ve em em a ni. Mahse Thlarau Thianghlimin an hnena thu sawi hnu khan engtin nge an awm kha? An rilru in thlak a, Lalpa enge kan hmu ang le? titu khan, Lalpa engtikah ngei tan ka tuar ve ang le? an ti ta a. Johana leh Petera leh Johana te pawh kha an man a, an vel a. Tirhkohte thil tih bung nga chang 41 te kha en ro. An vel a, an vawnek a, chumi zawh chuan thu sawi tawh lo turin an ti an chhuak a. Engtinge tih kha chu hming avanga mualpho tuar tlak a ruat an nih avangin an lawm em em a ti ni ta nih kha. Pathian hming an lo hrehawm avang khan an lawm a nih chu. Pathian hminga harsatna chhungkuain an tawh avangin an lawm a nih chu. Keini chu Pathian kan ngaihsak chuan Lalpan mal min sawm ang tih ringawt hi kan ngaihtuah a, kan fate pawh sikul tha an kal ang tih ringawt te kan ngaihtuah a. Pathian hming avang te kan chhungkua hi harsa ve ang u, harsatna hmunah te pawh i tlu lut ve ang u. Kan chang innghahnaah hian nghet takin tihchet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawkin a ti. Nghet taka kan dinna tur chuan Lalpa tha hna thahnem ngai taka thawh tur a ni chu. Tawngtai vak vak hi a tha a, inkhawm ziah te pawh hi a tha a. Lalpa hna thahnem ngai taka thawh hi a pawimawh a ni. Lalpa hna thahnem ngai taka thawh hi nghet taka kan din theihna tur a ni tih hi ka sawi uar duh a. Lalpa rawngbâwl hi kan din nghehna tur a ni. Sawi tur ka ngah hle mai. Joshua kha Joshua bung 24 ah kan hmu a, Israel mi zawng zawng kha Sekem ah a ko khawm a, a hnenah thu a sawi a, Aigupta rama in Pathian biak thin te ka pai vek ula, Lalpa rawn bawl ro u a ti. Puithiam ho a ko a, Lalpa rawn bawl ro a tiin a chah mai lo va. Levia chi ho chauh kha a lo kal ula rawn bawl ro tiin a chah ni lo va. Upa ho chauh kha a ko a, rawn bawl ro a ti ni lo va. Mipui zawng zawng kha Lalpa rawn bawl ro a ti ni. Tripura Synod member zawng zawng i Lalpa rawn bawl ro u. Upa chauh hna ni lo. Kohhran member zawng zawng e Pathian tan eng emaw kan ti tur a ni. Tih tur kan nei. Pathian tan enge ka ti ang tih hi i ngaihtuah ang u. Eng emaw tih tur kan nei ang. Thil te tak te pawh ni se Pathian minga kan tih chuan Lalpan min awmpui dawn. Kan chawnghawr hi A rawn kal ngai lo reng reng, min rawn tlawh ngai lo, min rawn tawngtai ngai lo tia lo vui ringawt in awm em? Chutiang ringawt a ngaihtuah tur a ni lo, nangmah kha tawngtai tur i ni. Chutiang ringawt a ngaihtuah tur a ni lo, nangmah kha tawngtai tur i ni. Nangmah kha Pathian rawngbâwl turin Pathianin a ko che a nih chu. Eng emaw i tih loh chuan i la tlu ang, i ding nghet thei lo vang. Football inkhel a Kan lamah hian luh tir lo reng reng ang u, kan lamah hian awm khawm vek ang u ti ta ula. Saw lama va pet goal ve saw tum miah lo ula. Nangmahni goal lama luh lo ringawt tir kha tum ta ula. Rei takin inkhelh chuan engtik nia maw chuan rawn pet lut em em a. In chak ngai lo vang. Kei chu Hindu ah hian ka let dawn lo reng reng. Inkhawm chu ka inkhawm ngai lo. Thawhlawm chu ka thawk ngai lo. Tawngtai chu ka tawngtai ngai lo. Mahse sakhaw hluiah chuan ka let dawn lo. Mi thenkhat chuan chuti chuan an ti nia. Mahse, Setana leng ting nia maw chuan a rawn bei thlu tho tho vang che. Lalpa tan thawk rawh. Lalpa tan kan thawk ngei ngei tur a ni. Kan thawh lo chuan Pathian kan phatsan a ni. Lalpa hna thawk turin vawinia hian Pathianin min kawp a ni. Lal Isuan min chhandam chhan hi enge? Rawngbâwl turin min chhandam a ni. Tin a nungte chuan mahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh Isua tan an nun tawh zawkna turin a ni a ti mai lo. Isua thih chhan chu nangmah kha Lalpa rawng i bawl theihna turin Isua thi nih chu. Unaute u Lalpa rawng i bawl ang u. Rawngbawlna tur atan hian thiam kan nei lo mai thei. Pathian thu i sawi thiam lo a ni mai thei. Pawisa i nei lo a ni mai thei. Vainia hian thiamna i nei lo a ni mai thei e. I nihna ang ang khan Pathian rawn bawr. Aw, han hausa ve deuh ila Pathian tana thawhlawm ka pe ve thei tur tih ho hian an pe ngai lo reng reng an hausak pawn. Rethei chung chung pawh pe thin te hian Pathian malsawmna an dawnga rawngbawlna tan pek tur an nei zel zawk. Chuvang chuan Vainia hian Lalpa tan thawk la, Lalpan a hruai ang che. Tripura Synod hi nghet takin ding ila, Lalpan kan aiawhin min dinsak zel ang. Sum hnar nghet kan nei lo a ni maithei a Tripura Synod hian. Thawktute pawh duhthusam a tam kan nei lo a ni maithei a. Kan city ah ram kan nei lo a ni maithei a Agartala ah te. Mahse Vainia hian kan Pathian hi innghahna tlak a ni. Kan Pathian hi thil chak lo ber hmang pawh a inpuang thin Pathian a ni. Tunlai ka rilru luah lian em em tu chu hei a ni. Lal Isua khan a hmeichhe thiput kum 12 thiput a ti dam a. Khami kha a harsatna tawk kha kum 12 a nih avang khan Isua ropui sauh zawk. Kha hmeichhia kha e thla khat ka hun bi a mumal tawh lo va, chuvang chuan a tia Isua hnena lo kal ni sela, ti dam sela thla khat hun bi a mumal lo tih dam ai chuan kum 12 hun bi mimal lo tih dam chu a ropui zawk a ni lo mi? Kum 38 Bethesda dil kama dam lo mu a lo dam khan kum rei lutuk dam lo avang khan Isua lo ropui mai alawm. Tripura tlangmi rethei tak tak te awm khawm hmang hian Pathianin a ropuina a puang duh nih chu. Mi hausa te avanga inpuan ai chuan mi rethei te hmanga inpuan hi Pathianin a thlang zawk niin ka hria. Thahnem ka ngai. Thahnem ka ngai hle mai a, Tripura Synod hian innghahna tur leh belh tur Pathian kan neih hi a van nei thlak ka ti a. Kan Pathian hi hausa te chauh Pathian a ni lo va, rethei te tana belhna awm em em a ni. Vawinia rawngbawltu tam tak pawh hi thlir ro khawvel huapa rawngbawltu pawh hi hliam hnu te an nih hi. Khawngaihna Pathian a nih hi. Kan parents Synod hi thlir rawh u. Kum zapiah lawkah chuan saruak a awm thin an nih khi. Agartala lalin ropui tak kan nei lai khan an rim a chhe em em asin kan parents Synod te hi. Chutiang pawh ropui taka khai ding thei Pathian a nih hi. Hmun tha pawh chang tawh lo. Khawpui pawn lama awm tawh tlang mi te tana beiseina awm chhun chu Lalpa Isua hi a ni. Tripura Synod hian Pathianah beisei nei nghat ang u. Beram vengtu pawh lal ropui taka siam thei Pathian kha kan bia nih hi. Tripura Synod te reuh te hi Synod ropui taka min siam thei chutiang Pathian chu kan nei. Pathian a beisei na nghat in huai takin i kal ang u. Harsatna te chu kan hma lamah chuan a awm a. Mahse Lalpa en ang u. Inpek nei nei ang u. Pathian hming avanga kan re thei a nih pawhin i lawm ang u. Kan pi leh pu te, kan nu leh pa te, Kristian na vang atanga khua an hnawh chhuah te, mi in an hauh te, an vuak te vang hian vawiin nia Kohhran ropui tak hi ding a ni asin. In nu leh pa te kha thenkhat chu Kristian na vanga zak tak tak te an ni asin. Chumi rah chu vawinia hian keinin kan kan dawng ta a nih hi. Isua vangin vawinia mite hian i tuar ve ila, kan tu kan fa ten Pathian malsawmna tam zawk an rawn dawng dawn alawm. Pathian hmangaih ila, thahnem ngai takin Lalpa rawng i bawl ang u. Pathian thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa, kan fak che, lawmthu kan hrilh che. A ni ka chhiar a, min zai ni atang khan ni tam a la ral lo va, mahse i ti thei ang tih kha ka ring a. I ti ta mai a. Hallelujah! Amen. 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 Ka thin tawk chu tam lo Lalpa mahse. Misual hi min hlen tir ve leh ta a. Velora khan damlo pakhat bulah chuan Tripura Synod-i ka hman zawh chuan thi tawh mai la pawi ka ti lo ka ti a. Lalpa! Hlena zawngah chuan i rawngbawlna hlen hi lu ber e, ka lawm e. Zanina Lalpa, thahnem ngai ve si, sawi thiam si lovin i tute kan puang chhuakin kan sawi ve leh a. Thahnem ngai taka i rawng kan bawl hi. I tana tha a ni mai lo va, kan tana tha em em a ni. Keimahni tan mai a ni lo va, kan tu leh kan fa te tanin rawng kan bawl hi tha em em a ni Lalpa. Nangmah hna hi kan tan a tha em em a ni. Tripura Synod hi nangmah a nghen tir zel ang che. Khawngaih takin Tripura Synod hi Lalpa nangin a tharin malsawm leh ang che. Tripura Synod hi nangmah hmanrua estate a Lalpa i rawngbawltu tangkaia Nangin Bangla chhunga thawktute zawng zawng i thlarau in khawih thar leh ang che. Lalpa, i thlarau thiangin rawn ti la, keimahni thahnem ngaihna maw chuan awmzia nei lo ve. Chunglam thil tih theihna nen Tripura Synod hian rawng a bawl theihna turin chunglam thlarau lam malsawmna kha nangin rawn tir ang che. Chhandamtu duh tak Lal Isua min thianghlimin kan dil e. Amen.